Foin chu sangha tui ka ti dan mering garon siam dona hi an tram chi master seat kan han ti mai khana tuin kan han chi a chuan sangha hi ai eng le chi nen kan me pola chu chu ti hiam tilsa kan han kanga sangha hi ke ji thum lai ania ei tur kan tam deuh wangin hi tomato grind chuan hei master seat tui nen na cha kha kan grind na chuan hei purun sen tel sawat hian purun sen hi ka thlaka sangha kan tur po hi tamwang hian mui tui deuh taka kan ka du a chu wangin purun sen po hi kezi khat vel omang chu kan han grind na hian gas sanglu tuk lawa ta in kan chok tewa thangal mo pi chuanin a mui na hi omlo ve thina chuwain tiang kan han ur cher chera gas a hian hi garam masala ania adi tui ve thin lu tuka arim masala ngai na tan chuan atel the garam masala ni lo point fish curry masala te potel thei thawa ma se etiang masala shim ka ngai na lave kan ti ni point tel mia lo po hianin atui lu tuk thawa chan chu he bol lo hi atam lu tuka ka bangkan mizo phei chuan tel mia lo hian kan du zok ma mai the ma se keni chu mizo hlang lo deuh te ei tur ani wangin ti hian ka han tela garam masala ma se ka tel tam lu tuk chuang lawa arim aron nam chek thamte zong kha ti hian ka tela adirim tui ve em a achang chuan tel lo te point ka siam tho thin ani ti han purun kharon mui chuak ta tia tomato kan grind kha a han tel lia he po hi pumriat vel ang ho ania pumriat vel chu tlingang hetiang ang bol lo tam po le atak tha a chomte hian atui bik katia sangha hi siam tle mi la chu pumni pumthum lek te po kezi khat siamang kha chuan atok em a purun sen te po chu tiang bokin siam tur za ta mil khan tel mai theya chuan hian master seat tui kan chia puam kha kan grind na ti hian han tel lia hi arim tui ka tilu tuka antram chi kan han tia khanin eting yang mithatel siam chuana antram khatyang chi kha ni tura ka ngaya master seat kan ti mai thina setlang veu tura ngai la tan tian andan na te po kha ka han thua lia awi om ve a bol lo atam po le atak tha atui tingani maya tin voina hian program kan manga khawang khana e tur hi mi somni vel kan ni wangin sanga po kezi thum kan leya tin bol lo po hi ka han tel war deuh hlek ani etiang a siam hi tui ka tilu tuka ama chuan sangha hi ngai na tlo nen an siam na lo simple ve thin bok nen a thang te ka ngai the bak lawa sangha hi kai tam lo pha a ma se tianga ka han ei china hi chuan atui ka ti em a kan Assamese unauten an siam mi nei tirania etiang anga ka siam tak china hi chuan sangha ka kan ro top te ni lo chuan tiang hlir yang ka siam ta keima ka omle mi khwal ka nei chang te puin etiang hian ka siama kai tir ve thina ai to piang hian an zong chang thu le 20 zia thu hi an soi ve zela chuwangin etiang anga
เราละเสียมเราle lo la e lo inom chuan in lo siam ve du takin lein lo e ve chinatan karon pho lang ve ni yan atui hi alo tlem de olek wangin ka han le bela an chi te po kan tel taboka chi hi ni china sanga kan rawa khan kan main ai eng le chinen ka met ka ti kha wang khanin tam over ka ti to lawa ti hian khang ka bol lo vel le tui tel vel in mix thata ron so chuan nu at hian sangha kha kan ro sa kha kan min sa kha ti hian karon thak ta reilu tuk chuan angai to lawa chan chu min sa ve kani to wang khan ma se yana in mix that nan kan chok dar vela ni china ka thirbel man kha te dem wangin thirbel liana ti han ka thla ka hemi thirbel chu alian le lutuk tama ma a tam ve deu lek chom he siam poyan tlem te hian alanga among kilwa chau tak ani chuan hiam red chili powder le mazong ka tel ya tel lo po hian a thei thawa no pang ten om phei chuan tel lo kha fu so ma mai thei ma se ke ni chu puitling hlang kan ya kan no pang nei te po hi thangam lutuk an ni wang hian hian ka tela chuan ala sa amin vek to nu suan dona khan dhania chan dip sa kha ka tel le a chan lo ti ve chin ula a twin ti nge ka ring